Pathian thu thiang hlim ilo ngai thlangu Numbers bung somni pakhat atanga bung somni panga Zavin Numbers bung somni pakhat na Kanan mi te an hne tin Kanan mi arat lal chimlama omin Israel mi te atharim konga an local ti soi thoma ria ti chuan Israel mi te chu abeya sala te manuala tin Israel mi te chuan lalpa hne na thu an tiama heng mi te hi kan kutamin pek chuan an khua te hi kan ti boral lawange an tia ti chuan lalpan Israel mi te thu chu apoma Kanan mi te chu apea an mani le an khua te chu an ti boral lawa amun minga chuan horma an vua darul khai tin hortlang atang chuan tuifin riat sen lama edom ram kalhualin an kala kong akuala wangin mipui teril ru chu alung nilo hle maya mipui te chuan pathian le mosia kalin thlera thiturin engatinge aigupta ata min hruai chua chang hleilo tui pom hleilo he chang ten nompo hi kan nun nain aten toni antia chudi chuan lalpan mipui zinga chuan harul chukna mi te atira mi te achua Israel mi te tam tak an thia tin mi te chu mosia hnen an kala lalpa le nangma kalin kan lo tong ta hi kan lo sual ta anie kan zinga arul te hi tibo turin lalpa hnen a tong trai rok hai antia ti chuan mi te chu mosia chuan a tong trai saka tin lalpan mosia hnen a rul chukna mi alem siamla bana khairo tin rul chukapiang in chu an en chuan an damang atia chudi chuan mosian da rul siama bana akhaya tin heti hinia rul chukapiang in da rul chu an enin an damze la hortlang atongin moab phayan kal tin Israel thate chu an kal ta zela obota ommun an khuara tin obota tang chuan an kal lea ni chuan alam moab thler bul iai abarima ommun an khuara chuta tang chuan an kal lea zeret ruama ommun an khuara chuta tang chuan an kal lea amor ho ramri atanga lo filora thalera arnon le lampanga ommun an khuara arnon chu moab ramri moab le amor ho in kara omania chu wangin lalpa indo na tebuwa chuan sufa a wahep aron ruamte ar omna lamathe moab rama in ngat ruam oitlan pangper te chu tia soyani chuta tang chuan bera an kal lea chu lalpan mosia hna mipui te chu ko khom la tui ka pe ange atina tui chun chua chuani tin he hla hi Israel ten an sa o tui khur lo chik chuak la zain choila lalten an lai tui khur chu an lal tiang le an tal tuma mipui te million ho lai chu tin thalera tang chuan matana an kal lea tin matana tangin nahaliela tang chuan bamot rang chuan moab lova ruam le thaler zuk chuk en pisga chipa lal si honale oga antitlom tin Israel mi te chuan amor ho lal si hona hnena irama hian min kaltlang ti rok hai lova emo grep huana emo kan peng lovanga tui chun chua tui te chu kan in lovang iram kan pelma lo chuan lallam liana kan kalze lange tin mi antira nima sela si hona chuan Israel mi te chu arama kaltlang a phal lova ti chuan si hona chuan mi te zong chu a khom veka Israel mi te beiturin thalera chuan an thok chuak ta zoka jahas avathenga tin Israel mi te chu abeya tin Israel mi te chuan khandain an beya aram chu arnon atanga jabok thlengin amona thate thleng hialin an nei saka amona thate ram chu
kula hung tlatani tin Israel mi te chuan chung khua zong te chu an la a ti chuan Israel mi te chu amor ho khua zong a te chuan an oma Hezbon le akhoper zong a te po chuan Hezbon khua chu amor holal Sihona khua ni a ani chu mi ma Moab lal lo beya akudata aram zong arnon thlenga lak sak tu ani chu wangin laphua tu te chuan Hezbona local ula Sihona khopui chu din le ti nge ni se Hezbona tangin mei a chuaka Sihona khopui tangin mei al Moapa ar akang zawa arnon mun sang lal ho te chu achung apike Moab iboral ta o ke mosmi ifapa te chu tlan bawatan ifanu te sala ape amor holal Sihona hnena kan han kapa Hezbon aboral dibon thlengin nofa thlengin kan ti triau chu chuan medeba athleng anti chutiang chuan ani amor horama Israel mi te chuan tin Mosian Jazer vathli thlai turin mi atira chuta khua te chu an la a amor ho te chu an hnot chuaka tin an leta basan kong lama an chowa tin basan lal oga chu an mani beiturin ama le mi te zong Edreya lo beiturin athok chuaka tin lalpan Mosia hnena ama chu hlausu ama po ami te zong po aram po ikuta kapeto ani Hezbona amor holal Sihona chunga iti angin iti turani atia chudi chuan ama po afapa te po zu reng nei lovin ami te zong nen an thata aram chuan lua sakta a numbers bung som ni le pahni na Moab lalin Balama asom tin Israel athla te chu ankal zela Jericho zone Jordan rala Moab phaya te hunan khuara tin Zipora fapa balaka chuan Israel mi ten amor ho anti dan zong chu ria tin Moab ho te chuan mi te chu an hlau hle maya an tam sia Israel thla te awang chuan Moab ho te chu an mang anga ti chuan Moab ho te chuan Midian ho upa te hnena heng mi pui te hian bongin hlobet apet zo angin kan vela mi zong an pet zo do ne antia chu milai chuan Zipora fapa balaka chu Moab lal ania tin ani chuan ngaite nam pakhat aikupta ramatanga lo chuak ho an lo ama ngaite leilung an dapa min depa an oma khongai takin local la heng mi te hi an chia min valo sakte khai kayatan chuan an chaklu tukani kan that thein kan ngam thein kan ramata hi kan hnot chuak thei mial ma na mal isoma piang te chu mal somin an oma an chia ilo apiang te chu an chedongin an om thin ti ka hresia tia ko turin atha te omnaram lui kama pethora beora fapa balama hnena mi atira ti chuan Moab upa tele Midian upa te chu ayan mantur kengin an chuak ta balama hnen chuan vathlenga balaka thu cha chu an hrila tin ani chuan an hnena zanin chu heta riak ula lalpan min hril angin in hnena thu karun thlenang cheu atia ti chuan Moab million te chu balama hnena chuan an riak ta balama hnena chuan pathian lo kala I hnena mi te hi tu tenge ni atia tin balama chuan pathian hnena Zipora fapa Moab lal balaka chuan ka hnena ngaite aikupta ramatanga local nam chuan leilungan dapa local la an chia mi valo sakro kado thein ka hnot chuak thei mial ma na tin mi aron tirani atia tin pathian in balama hnena chuan an hnena ikal turani lo chung mi te chu an chia ilo turani lo mal ka som te an ni e atia ti chuan balama chu zinga thova balaka million te hnena chuan in rama hole to lalpan in hnena kal tura chua aphal lovani
atia ti chuan Moab milian te chuan thova balaka hnenan kala Balama chuan kan hnena lo kala du lo antia tin balaka chuan milian tamle zual an ayro puizok atir lea tin Balama hnen an wathlenga an hnena Zipora fapa balaka chuan heti hian atiani ka hnena I lo kal hi engmain dal te su se miro pui taka ka siamang chia ka hnena I soya piang chu ka ti zelang chu wangin local ram la heng mi te hi an chia mi valo sak te ram khai ati antia tin Balama chuan balaka mi te chu achanga an hnena balaka hian a in chu tangkale rangka chakhatin mi pedon ma sela eng khote ma lalpa ka pathian thu bo pelin ka di theilo chu wangin lalpan ka hnena eng tin nge a soile don te reng zanin po heta riak le phot ukhai atia tin zana chuan Balama hnena pathian chu lo kala a hnena heng mi te hi nangma ko valo kal an ni chuan thola an hnena kalro amairo chu I hnena ka soi chau hi idi turani atia ti chuan Balama chu zinga athova asabeng tung athuama Moab milian te hnena chuan kalta a Balaama le asabeng tung tin akal lawang chuan pathian thin chu lo alta a tin lalpa vantir ko chu alo dang turin konga alo dinga asabeng tung chunga chuang ani a achia hlote pahni a hnena chuan anom vea tin sabeng tung chuan lalpa vantir ko khandai kenga konga ding chu hmuwa ti chuan sabeng tung chu konga ta chu apenga ramlaka akala tin Balama chuan sabeng tung chu konga le tir tumin avua tin lalpa vantir ko chu grep huan palle pal inkar khuara adinga tin sabeng tung chuan lalpa vantir ko chu hmuwa pal chu awangenga Balama ke chu pala chuan angeng beta ti chuan avolea tin lalpa vantir ko chu piale dewa akala munchep lai tak dinglam emo veilam emo poa pen na omlo na lai taka adinga tin sabeng tung chuan lalpa vantir ko chu muwa Balama chu abo puita a ti chuan Balama thin chu lo alta a atiangin sabeng tung chu avua a chuti chuan lalpan sabeng tung chu atong tira Balama hnena chuan eng kati chenge hetia voi thum zet mi vuak tak atia tin Balaman sabeng tung hnena chuan miti nom na wangin ani khandai phei chu lo kengila kati hlum to hia lang che chu atia tin sabeng tung chuan Balama hnena tun thlenga I chuan phona I sabeng tung kanilom ni hetiang hian katingai chem ni atia ani chuan tingai lo ve atia tin lalpan Balama mit chu ati war saka ti chuan lalpa vantir ko khandai kenga konga ding chu hmuta akuna maya le sin abok khupa tin lalpa vantir ko chuan a hnena enga tinge hetia voi thum tlong I sabeng tung I vuak ngaite kapma hian ikal lo na tura ikalawangin lodang tur chain kalo chuakani sabeng tung chuan mi hmuwa kapma voi thum apeng ani kha peng lo phei sela chu ani chu ti hlum silovin ka ti hlum hia lang che chu atia tin Balama chuan lalpa vantir ko hnena kalo sual ta ni midang turin konga iding ti ka resilova chu wangin ilom lo chuan ka kirle mayange atia tin lalpa vantir ko chuan Balama hnena heng mi te hnena hian kalla amai ro chu I hnena ka soi chau I soi turani atia chudi chuan Balama chu balaka milian te hnena chuan kalta a Moab lal balakan Balama alolom tin balakan Balama alokal tia hriat chuan arnon lama anram richin Moab khopui thlengin avahmuaka tin balaka chuan Balama hnena thahnem ngai taka ko tur chen mi karon tir ni lom ni enga tinge ka hnena ilokal dulo miro pui taka ka siam theilo chem ni atia
tin balama chuan balaka hnena ngai te hei kalokal tae eng po mai soi theina reng ka neem ni pathianin kaka athu ada chau ka soidon ani atia ti chuan balama chu balaka hnena chuan akalta kiriat huzot anwathlenga tin balaka chu bong le beramin ain thoya balama le hnena million omte chu apia tin heti hinia atuk zinga balaka chuan balama chu hruaya bala mun sanga te chuan a chhopuya chuta tang chuan mi pui omna chin zong a mu phaka numbers bung somni pathumna balama hrillok na masa tin balama chuan balaka hnena heta hian mai cham pasari min siamla bong pa pasari le beram pa pasari min buat sai sakrok hai atia balaka chuan balama soyang chuan atia tin balaka le balama chuan mai cham tina chuan bong pa pakhat le beram pa pakhat an hlana tin balama chuan balaka hnena I halral thil hlan bula hian loading rengla ke chu ka hankal ranganga lalpa chu mi beturin a local mai po ani theya mi hrila piang chu ka hrilang che atia ti chuan tlangkol vel vula a hankala tin pathianin balama chu alo toka tin balama chuan a hnena mai cham pasari chu ka siam towa tin mai cham tina chuan bong pa pakhat le beram pa pakhat ka hlan thewa alo tia tin lalpan balama ka chuan thu ada balaka hnena chuan kir le ta la avasoi chhong ro athia ti chuan a hnen lama chuan aliat le ta a tin ngai te halral thil hlan bula chuan alo ding renga amale moab million zong tenen tin ani chuan thu chu a soita a aramata balakan min hruaya chaklam tlanga moab lal chuan local la jacob ho an chia min lo sakro local la israel ho min dem sakro engtin nge pathian an chelo lo kaloang engtin nge pathian dem lo ka demang lungpui chunga tangtein anni chu ka musia tlanga tangtein anni chu ka muwa ngaite namrang dayan ni namdang zinga tel lo tur anni jacob ho vai vut chu tunge chiar theyanga israel ho munlia thena mun khat chu tunge chiar theyang mi fel thiangin thiveila ka top na chu atop na ang ni se atia tin balaka chuan balama hnena imiti dan hi engti ziange ni ka mel mate an chelo turin ka hruai chia hei mal isom ta hlau zok si atia ani chuan a changa lalpan kaka ada chu ka soi ngei tur anilom ni atia balama hrillok voi ni na tin balaka chuan a hnena mundanga ikal le teang chuta tang chuan I mu thei hlomanga an omna chin zong I muanga an zai ro chuan I mu vek kherlowang chuta tang chuan an chia min lo sakang che atia tin zofim ho omna pisga chi pa hruai chawa mai cham pasari asiama mai cham tina chuan bong pa pakhat le beram pa pakhat a hlana tin balaka hnena chuan solaya lalpa kawa biak hlanin I halral thil hlan bula hian loading rengro atia tin lalpan balama chu alo toka aka chuan thu ada balaka hnena kirle tala a hnena avasoi chhongro atia tin a hnena chuan avakala ngaite halral thil hlan bula chuan aloading renga moab million te po a hnena chuan anom vea tin balaka chuan a hnena lalpan enge alo soi atia ti chuan ani chuan thu chu soita a thola balak ngai tharo zipora fapa ka thu ngai ro pathian chu dot mang mi hring anilawa in lamlet mang hring fa ani heklo a soito chu atilawangem ni alo soito chu atipuitling lawangem ni ngaite malsom turin thu kamu mal asom towa katidang lam theilo jacob ho kholo na reng amulawa israel hova chiat na reng ka mu heklo lalpan pathian chuan ompuya an lalatan an mangani
ai kupta tangin pathianin a hruai chuak hlom seletha ang mai an puwa Jacob ho chunga doi atna omlo Israel ho chunga doi vaina om heklo Jacob ho le Israel ho nena pathian thilti chu tilan je lani ngai te mipui te chu sakei bak nei pui angin an thova sakei bak nei angin an zuang thova an sase anei ma chuan an mulong an se thi sen anin ma chuan atia tin balaka chuan balama hnena an chia lo heksu la malsom heksu atia nima sela balama chuan a changa balaka hnena lalpan asoi zong zong chu katinge turani tin ka hril cheni lom ni atia balama hrilok voi thumna tin balaka chuan balama hnena hote mundanga ka hruai teng che chuta tang chuan an chiamin lo sak pathianin arem timial da lomo atia ti chuan balaka chuan balama chu thaler zuk chuk en pior chipa hruai chawa tin balaman balaka hnena chuan heta hian mai cham pasari min siam sakla bong pa pasari le beram pa pasari min buat sai sakro atia tin balaka chuan balama soyang chuan atia mai cham tina chuan bong pa pakhat le beram pa pakhat ahlana numbers bungsom ni le palina chudi chuan Israel ho malsom sak chu lalpa du zong ani ti balaman na hriatin ni danga atiang khan doi at nalam titura kallovin thaler lam apan ta zoka tin balama chu avan wadaka Israel mi te chu an namdan zirzela ahmuwa tin pathian tharau achunga alo thlenga tin thu chu soita beora fapa balama mitvara pathian thu te hria engkim ti theya inlar na hmuwa tlubok khupa mitlowar ta chuan o Jacob ho in puanin te chu awa thaem o Israel ho in biak buk te chu ruamangin aphar duaya luikama huanang lalpa phun sasuang luikama sidar thing te angani ruwa tuitam tak adonganga tuitam na hmuna thlai chi te achingang alal chu agaga ain aro puyanga aram chu choimoin aomang aikupta ta pathianin hruai chuaka seletha ang mai an puwa an hmelma namdang te chu an eizawanga an thalin an kap tlangang an kuna sakei baknei angin an boka sakei baknei pui ang main tu nge ti thongamang malsom tua piang cheu chu malsomin omsela an chelo tua piang cheu chu an chelo in nomro se atia ti chuan balama chunga chuan balaka thin chu lo ala balaka chuan balama hnena ka hmel mate an chelo turin ka kauchia hei voithum zet mal isom ta chu wangin iomna kalbo dairo ropui taka choisan chekaril ru kania nima sela ngaite lalpan choisan che adal ta ni hi atia tin balama chuan balaka hnena balaka hian a in chu tangkarwale harang ka chaka khatin min pedon ma sela a thalamemo a chelamemo keimaril rupuak chuak chuan lalpa thupi alam chu engma kati theilo lalpan asoya piang chu ka soyang tin imitir de hnena po ka soi reng ani lom ni balama hrilok na hnung ber ngaite kami te hnena ka kal tonga hote heng mi te hian tun nuwa imi te chunga anti dan tur ka hril teang che atia tin ani chuan thu chu soita beora fapa balama mitvara pathian thu te hria chungnung bera hriat na hria engkim ti theya inlar na hmuwa tlubok khupa mitlowar ta chuan nakin nuwa omdan tur ka hmuwa tun mai pialam ka hmu saka Jacoba atangin arsi alo chuakanga Israel atangin laltiang alo chuakanga Moab ram tluanin achun tlanganga setha thate atitlomang ahmel ma thin Edom le Seir te chu achangang Israel te chan athat chung zong Jacoba tangin tu emo alalanga
khua la chun te chu ati bora lang atia tin Amalek lam a hoya thu chu soya Amalek chu nambul ber anina a alier lam chu boral nani atia tin ken lam a hoya thu chu soya yom na mun chu angeta ibu chu lungpuya che ani ma se ken chu atria wanga asur hovin sala an ruai bo chethlengin atia tin thu chu soilea pathianin hetianga atin tu nge nung theyang le ma se kitim ram atangin long te lo thlenganga asur anti hreomanga eber anti hreomanga ani po abora lang atia tichuan balama chu thowa kholama hota balaka po chu a ho veta a numbers bung somni pangana peor munan thleng tichuan Israel ho chu sitima an oma tin Moab ho fanu te chu an pol ta hloma an pathian te hnena anin thoina te chuan an soma tichuan an eya an pathian te chu chibayan buk vea tin Israel ho chuan peor muna bala chu an pom veta a tichuan Israel ho chunga lalpa thin chu alta a chu tichuan lalpan mosia hnena mipui te ho tu zong chu ruaila lalpa thinurna tribayom takmai chu Israel ho chunga ta akian theinan chune nga lalpa ma khai hlumro atia tin Mosian Israel ho ro rel tu de hnena chuan peor hmuna bala pomapiang te chu tihlum vekro atia tin ngai te Israel athla te zinga mi pakhatin in biak na puan in kongka an tra lai takin Mosia mit muale Israel ho pungkhom te mit mua Midian mei che pakhat achung te hnena aron ruaya tin puithiam aron fa Eliezer fa pa Finehasan ahan mu chuan pungkhom ho zinga ta chu thowa fei achua tin Israel mi chu puan in chunga chuan an luta Israel mi nen an pahnih chuan achun tlanga meichia chu apuma chuti chuan Israel a thla te chunga hremna chu areta a chu mi hremna thi te chu singni le sangli anni tin lalpan Mosia abia puithiam arona fa Eliezer fa pa Finehasa hian kathik anga anjing athik na chuan kathin urna chu Israel thla te lagata atikiang ta a ti chuan kathik na chuan Israel a thla te chu katiboral lawanga chu wangin ngai te ka in remna thuthlung chu achunga kathlunganga tin amale nuwa thla te tan kumkho puithiam ni na thuthlung ani anga apathian tan athika Israel athla te tan in remna asiama wangin tiro tin Israel mi antha Midian meichia nena antha ta ka ming chu Zimria Simeon ho zinga anchung ko puipa Salua fapa ania tin Midian meichia antha ta ka ming chu Cosbi Zurafanu ani chu Midian ho chung ko zinga an ho tu ani tin lalpan Mosia bia a Midian ho chu beula titlom ro peor muna anbum chewa hrem tak Midian ho million fanu Cosbi an tha tak chungchang thuwa in chunga thil diklo tak an tia wang hian tin athu thiang lim kan chia te lalpan kan zatan mal min som sakro se amen